ole ma sain to moi vlog en tu zong te vine mai mai u tu la chơi kan ve nga kan khoa sipui min lu chila kan boi hle maya ke po ka vain te sa in ring lo deuin kan lo kai ve ringo ta en poi se en sipui po ni sela ri ru yan zam lo phot me sela ri ru zam lo in kan va chaw kan va cha nge kai kan cha cái ti lam ni lo khan kan lo kai ni pon ri ru hi zam lo sela ding nge ve lat tur zam lo in tu po lo ni la zam mi lo ila kan pathian zan em kan ti lo tur ngai la ri ru hi dam doi thaber ania chuan ke pe ka ri ru ka dam puina sa tuna pain pathian zara ka zam lo khopani ka choi ba boka chuan ni video ka da khat boka chumi video toy che da ka tuma chumi ma chuan rem chang kan ti ma dai bar cha ma alu kan cứ taksa sian vak lo na om na ki ka hitang me do ma se ka choi chu tui tho tur ngai la covid vàng hết rồi tùy lối cả tum mía đâu mà
Mình ăn refresh lóc này. Mà rụt lâu tới về lâu mà. Bye.